Vawiin chu hei eh kan nula pahnih che lo em em mai te hian eh kan accessories rawn thleng thar aw kan equipment mamawh em em mai eh awi a laklawh thei aww Narazami umm Pawi lo pawi lo kan cut leh tho ang kha chu maw. DJI gimbal a ni a saw saw a hma ka sawi tawh ang khan kei hi ropui khua ah hian ih phone nena tia ka vlog kual tawh hi chuan mi hi an lo inring thup tawh thin a mahni a bel mang kan tah kha chu inrin sa hleih theih lo deuh kha nia then chuan min ring hlel sa tho mahse rin loh deuh khan kan che thung a ka tiang a nih vang khan mahni lan tawh hi chuan mi hian min ring hlel deuh ti tih tlat nghal tawh chuvang chuan equipment hi ka in upgrade chho dawn ka tih tawh kha ih kan thil chah pakhat a rawn thleng hlawl mai a hei chu chu unbox na kan nei nga review kan rawn nei pang a umm a tha dawn em tih te kan rawn en chhin dawn a ni awle kan model a hah chhiau laklawh khawp mai a tunah khan mahse pawilo tur a ngai la hei hi DJI gimbal rawn thleng thar chu a ni a. Hei hi kan mamawh em em mai a ihh enge aspect hi stabilization magnetic design portable and foldable tih bawr vel a ni umm China China siam a ni a chuan an import hi February 24 February 2024 an import kha a ni a tha viau tur a ngai ang chuan tunah kan lo hawng chin ang le. Nangmah han hawng chhin teh le. Aw lai tang khan. Prank dawn maw ni ka ti thut. Prank dawn lo maw. Wow te kha ti ve ta che u. A leh mah mah deuh a ni wow dan kha chu. Aw tun leh lawk teh. Le han hawng chhin teh le. Chhuak teh le. Hi eng ang takin nge a uak dawn. Nice em? Nice thla lak pui leh nghal. Chuan ngaw rawh thla lak pui lawk ro ti khan. One, two, three. Te reuh. Uvita Uvita thlalak dan a ni kha. A David-a e tih chu kan nuin. Awle chuan hei hi han fit teh le han han la chhuak vel teh. Fit te chu ka thiam zawk e. Hei hi DJI gimbal a ni a, DJI mobile gimbal a ni a. Ih Ka maw kawt chho rawh kha ti zawng khan kawt chho vak lo. Tikhan nia a mawngah kha ka i fit ang chuan a mawnga fit chuan kha kha magnetic a niin ka hria youtube ah ka en sa tawh maw chuan kha kha han on teh on na khaw maw ka en en lo mai chuan hei hi helai hi on na a ni ta tichuan Mampui lawk saw i phone kha lo vuah thin lawk teh lama hei pawt thlawn lawk teh le magnet kha nia pawt pawp rawh aw kha kha hei a camera hawi zawng kha en rawh hei helam hian hemi helam hian camera kha hawi tur aw ti zawng kha englo a cover kha phelh daih teh an bei nasa khawp mai a hei. Engtiangin nge a uak tih kan hre duh si a, aw kuai phei rawh. Khat turah ngai ang chuan a in lock dan a in lock dan te kha a awm a, rawn hip tir chaih rawh le. Awle tikhan phone kan fit chhin a chuan a mawng hi a kawih parh thei ni tih din thei ni la lama lo ti ding lawk thei a, eh a lo kuai parh lawk thei a, kawih parh zai a ni henu hi maw kawih parh zai chuanin helai hi. Awn a ni ta a. A letling zo in a lo la bua ram a. Ka ti nge letling zo a i lo la bua ram a, bua tha leh ral rawh. Ni khua lo lawm a. Letling zawng in lo la bua hram. Ka ti lo zawng khan ka tih ka tih khan. Umm kan awmna hmun vel hi nuam lutuk ta a ni ropui. Ropui ti nuam tu a ni maw. Chuan hemi gimbal kan mamawh em em na chhan chu chu nachina ka sawi tawh ang khan camera kam ruk hi kan ngai tawh a, ih mi prank hi dan hi ah engtin tin emaw chuan la awm mah se hmuhnawm tak tak a rawn chhawp chhuah thin kha kan la duh si a. Hetiang erawh thla rawh le umm tihian ding ta zaih mai a ni. Chuan hei hi a tangkaina em em pakhat chu active tracking 5.0 hi support a nakinah kan rawn en chhin dawn a ni. Chuan ih khawmaw ka lo en chhin lawk ang e. Hi tikhan lo thu lawk ru aw model ah lo tang lawk ru lo hah chhiau tawh lo ula a hnung lamah hian hei hmeh tur a awm ta hei chu a tih dan zawng zawng hi chu ka sawi vek seng lo a chhan chu ka inzir ka inzir lawk tawh a a manual ve reuh lutuk a ih control dan hi tam lutuk a ni chuvang chuan a zawng zawng kha chu kan sawi seng lo ang a helai side hi zoom leh a zoom na leh tihna vel kha a ni ta chuan a phone a han khawih kher ngai lo khan zoom vek thei ta hei video record tan na ania hei hi ih khami ih portrait leh landscape a dah kha a ni ta chuan hei hi tah khuan a mode hrang hrangin a set theih ta chuan he hemi hi ih a lock theih ta chuan chhan chu hei hi kal zawng pawh chet chem miah lo tur ang chi ten maw umm in post ru le chhe lo dun leh mai mai. Nice zuk nice zuk a chiau leh zuk dawn em umm chuan hei hi ah awmzia berah chuan gimbal tangkaina chu ih an rawn siam chhuah chhan ber te pawh nia stabilization an tih hemi kan ken zawng leh kan kal zawnga che vak vak tur kha a veng char char ta thil che kha awm ve thei lo ta tih ten kan lo keng ta hei mode hrang hrang a awm ta chuan hei hi heti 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 control vek theih hi a ni ta left and right theih ta chuan nakinah active tracking hi phone pakhat atang hian ka lang a tunah active tracking kan rawn test dawn a helai hi hmun a zawl deuh hlek bawk a active tracking model tur te an ni he mite hi maw hi guys ti lawk rul e awle tunah hian D_J gimbal chuan kan keng ta a ni a phone chuanin hei a a a ken lai kan ti che kan ti che tunah hian mahse smooth deuhin a la thei ta a ka maw rawn lang ve thung tawh le chuan tunah hian a chhawm tha em em mai ih kan mamawh na chhan em em pakhat kan rawn ti chhin ang a active tracking khi ti chhin ang aw keimah hi ka maw front camera hian kan inchhinchhiah lawk ngei aw tikhan. Ka hmai kha chhinchhiah ta nghal ta ni. Chuan hei heti pawn ka ngil a, heti pawn mi kha zui nghal char char ta ka hemi a camera hian maw. Hei kan model pahnih tur te hi ah hian kan test ang a. Chuan ka ha var lutuk khu. Ha var sa ha var sar. Lo kal teu lo nui ve teu in ha var ve maw hei. A varna kha kan ngaih effect kha varna kan hmang a ni tunah hian a takah chuan a var a mi a lo. Awle tunah hian kan nu ah kan test dawn a ni active tracking hi. An kal kual thin teh le. Hetah kal zel rawh. Amahin a che zel. A che zel ta a ni. Chuan hetah kal kal leh rawh le. Kal zel rawh. Hla deuh atang pawn a tih theih. Umm kal hla la duh leh tikhan mi kan prank mi kan prank dawn ah pawh hei hi tangkai dawn lutuk ta a ih amah hian tian ih mihring a kha a target tawp ta a ni kan kan a hmel hi chhinchhiah ta maw chutah chuan a ai hlah chuan va kal leh chhin teh le. Aw chuan rawn kal hnai hlek teh rawn kal hnai hlek teh umm chuan ngaw rawh aw ti tak khan awm teh ti tak khan zuang vak chin teh a ding ngil teh ding ngil teh ngaw rawh aw ding ngil teh i ban phar teh chuan rawn kal hnai teh ti khan trekking aw ban phar ngaw rawh aw tutorial ang chiah chiah hian ti dawn chin ang. I ban i phar a, ih i ban phar teh i ban phar teh tikhan i ban i phar ta tur aw. I ke lehlam khai teh electric eng em a tih dan ang zel hian aw. Tikhan lehlam kha khai leh teh. Chuan tikhan zuang teh tikhan. Zuang teh. Mampui nen in che dun zel ang. A chhan chu tutorial a tih dan ang zel hian tih ngai ve maw aw lai kha nalh zawk a ni ha. Chuan ka rawn check tha dawn Mampui zawk ka check dawn aw. Mampui zawk kan check ang. Umm Mampui check ta e. Aw saw nu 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 nui check nu nu he lamah kal ve leh thung teh le. Mampui zawk, Bawihpui zawk hi check ve leh ta. Nunui chu kal daih mahse zui lo ta ni. Bawihpui zawk kha kan check ta. Tikhan kan check ih entir nan nakinah video camera kan kam ruk duh pawn tikhan ih a vawi khata an lang pum vek thei lo nih pawn tikhan a zui zel ta. Chuan i nutei lamah kal leh la. Chuan tikhan ngaw rawh aw. Tikhan ding teuh helam deuhah hian ding teuh. Umm tikhan a uak vek em kan en chhin lawk aw. Mampui ban ding lam phar la. Nu nu nangmah chu ding lam ding lam mi pakhat angin. Aw e aw vei lam tur aw tikhan ban vei lam phar a chuan tikhan kun teuh le. Aw tikhan pahnih dik te ka maw Mampui eh Mampui zawk kha dak chhuak leh teh tikhan aw chuan Mampui dik tek leh chiah a chuan nu nu lo kal hnai hlek teh tikhan kun chung khan kun chung khan i hmai tih lang suh rawn kal hnai teh tikhan Awle tunah keimah ngei in check tir dawn ta ni ih khami gimbal khawih ngai miah lo khan a in check tir theih bawk ta mahni leh mahni ih recording te pawh kha phone a han hmeh ngai lo khan zoom leh tih vel te pawh phone a hmeh ngai lo in gimbal atangin control vek thei ta chuan keimah ka inzui tir duh chuan a gimbal a tanga check kher ngai lo in mahni kha a inzui tir nghal theih ta. Min check tawh a tikhan kut kan phar keuh khan mi zui nghal thei ta a ni chuan he lamah ka kal a. Umm tukin zingah ihh ka ti chhin tawh a ka ui te nena kan tih chhin a chu chu ka rawn dah tel hlek hlek anga hei hi tangkai lutuk dawn a nakinah mi prank video te kan la siam duh dawn a nakin zelah hla deuhah pawh kan kal anga tihian camera hian mi hi a lo focus char char dawn a ni lo vir kual char char dawn ta a ni tisawn maw. Chang leh kan zuang ang a awle thil tha deuh mai kan share lawk teng cheu a rei lo ang ih serchhip ah sawn kan thianpa kan u a nih chu eh Malsawm Suzuki tih a ni a an dawr hming hi hei Suzuki dealer an ni a an ni hi chuan lo kal chuan chu ka hnungah lo awm rawh nangmah la check che lo ih chuan. Tikhan lo awm rawh nangmah kha zui zel bawk che sia chuan ih Suzuki dealer an ni a Access leh tih ih Suzuki company chhuak reh reh two wheeler ang ho kha an kawl a an ni hi serchhip a an pekna ret leh Aizawl an pekna ret kha en ang reng a chu bakah serchhip a inlak chuan an ni hnena servicing tih leh inbuaipui leh pawh kha an tan pawn a phur awmin nangmahni tan pawh a inthlahrun awm dawn lo a Chuvang chuan. Lo va dawr ve theuh thin dawn nia. A tlan rawh le.